Bay le vek ule kan video lo clear thi tu zong zong inam nam hun thaw adam tak inam kan bay se ya chuanin hei bo in ni hi kan pa te boss te jinga mi che na tangin US ron kala chu chu mi ron tlo don ni kan in thar te mi ron en pui dona chuanin kan ina te chawron nei dona wangin hei I chu me siam tur ka dap choba chuanin kan pa kha bazar min kal pui man si lawa ke la kha motor kala khar thiam si lawa tun thleng hianin chu kan fridge vela hin engi o eitur samila thang ti ka zonga bongsa le ar sa chu kan nei phoda ar tu kan nei boka ka ti kan en wala kan phwa chop nok nok kan chuanin nei dianin alu le wanthur te mi karon ngai to chhuak ta hei siam ka tu mani chuanin hei dianin alu hi I alian tak lawin dianin ka chan soma chuanin chu ka kanga kakang atle manin be do nuwa khanin purun sen zai le kha ka tel le an chuanin purun sen po chu ka thak nuwa khanin ka choka ti kanin ka chin le a hui do thleng kham purun sen po chu chuanin le hei kan pa te an ron khong ngai to se in ron thleng tep to sia mun nia ti hanin eirawng ka bawl chhun zom mala ki bongsa ki ti thin ka kang tel tu kani alu le bonthur le artui ka kang khimi ka kan roll khianin ti khianin le lampa khian ka chok chok sek ka chonin le bongsa khi khianin kan chuang char charangan tlem zonga atui te akan akanga chidui te ron chhuat thleng khanin ni bongsa boy ka kang ani bo hianin bonthur thlak lo hunta alu kha tlema nem do to nia ka shat nu khanin alu hi ti ka meta chon bonthur ka thlak ani hianin ka choka chuanin ka chin le a tlema nem do thlengin ka chuanga chumi rol ka chuanin hei ka bongsa te kha kan chok le nok noka chuanin le ka alu te bonthur te hi nimit thum vel ka chuang ani artui ka thlak ma khanin bongsa po ki ti khianin tle te la ron chuak do tan ta mo ti vela purun sen chan som kha kami kha ka tel bokani chuanin michung chuanin ka lelam panga chuan so engi an ti te ke na ti khianin kan chok do mo ka chuanin purun sen ki tlem zonga aron mui do nia ka shat vela khanin hei tui ka ti don chuanin ka alu te khian min to a chuanin bonthur te pawh ni se an nem do to a kitian nem do to khianin artui ti hianin ka thlak ani tlem zawngin ti sawnin ka alaya tlem zawng ka ti khuara ti sawnin artui hi ka thlak ani artui hi ti kia khatia thlak tap kha chuanin a heng te vel kha lo tlang ti kha hlo oma a kor vel ka mo chuanin ti khanin thlenga ka da tlama saphat ate chuan ka ti ni chumi chung chuanin khi ka bongsa khi cornflour kha tui nenin tui du zat khanin telanga ti sawnin alo hnang ve do nga sa suna ti nem ve do pha bawk ani chuanin ka ka artui kan te saw ti sawnin pepper tlem zawng ka tel le boka a tui nan chuanin le purun sen hnah te pawh ati mawi tu tanin kan thlak ve bawk ani in leng te kan nei dawn sia a lang mawi ve te kha ka tia chuanin le ti khanin ka ti ka thlak zual khianin kan chin le phota chuanin nimit thum pawh tling lo dawang chu tiang bor vel chu ni chuanin chumi chung khian khi ka bongsa khi tlem zawngin chi lo al lo dawa chi te kan tela a tui khawp mai hei bongsa kan pa phei chuanin hei ka voi khat siam nan nia ka alu le englo te pawh hi chuanin bongsa te pawh khi ka siam ngun ve do to a bongsa ki chu kan pa hen an du em em a ka soi ang khanin tun ma tang chuanin bongsa hin kan lo ngei na lutuk lo a cheina kan lo
ani chena om kan lo ni wang khanin chena bong sa hi tui lo lu tu kan ma se hi helai kan thlenga bong sa kan ngai na an bong sa hi tui ang ran khoba chani bong rim te an nam bikin te sha chani le ki cheese ka tel boka ka thil siam bo thil siam mi oi ha ka ei ve chak lu tuk nan ma sengin mun tanga cho za na ka ei do na wangin ka ei tilawa pa ber te ro honga So, my home. So roomy. Yeah, roomy place. I can show you again. Okay. This is the. hei kan fanu po anu la ve deuh to a hei in leng te hetia kan han nei hianin thian te po ni sengin lo phur ve vat vat theile to ka ki tui te ki pek vat vat hi chaka ava tlan na la va pe anu la to lu tu chuanin hei ka seng khanin ama hi chaina omania kan pa te an tho na hianin boss palin om boka CEO hi heta US a hianin oma ma se chaina hian om tama a fa te anu pui fanau te chu hetan om vek ani mani a pokhan ron tel ve a chuanin adang zong ho hi chaina om vek ani an boss chu boss palin ne a pathum chaina oma pakhat US a oma chuan tu na mi hi chaina mi nia US a thil ti tur nei a ron kal zoka chu chu min ron tlaw pa a ma sengin mundanga naktuk hianin mundanga zindona chumi zuwa kan helai a ron kal le don ani Houston a hianin an office pui omna nia chuanin lian I an CEO po hi kan venga tang hianin nimi so panga vel oma ni po kan om na veng nin district nin han kan in angrenga chuanin e kan venga tanga nimi som vel thawa hianin pakhat an thopui pakhat a awm bawk a chuanin kan komchar lama mania in ka rawn tih lang kha sak mek kha khami kha kan pa te na thopui tho pakhat ania ni pawh kan komchar lamah hian awm dawna in sa mek ani tuna taki chuan downtown an awm a chuanin hei kumin vela hi chuan an luah theih ka ring khami in khamaw ti hianin ka chawhmeh siam te vel chu kan buat sei a an chuan ei dawn ani kan pa pawh zing lam atangin chawl a ei lo a he pakhat pawh hi zing lam atang chawl a ei ve bik lo a chuanin ti hianin kan pa hianin ei rawng ka bawl dawn tih a hriat tawh hi chuanin chaw ei hi a in khek thina ka chawhmeh siam ei hma lo hi chu chuanin hei voin ni chu office te vakal lawk a ngai a hei boss an boss pakhat a rawn kal awang hianin thusawi tur te an ni an vakal hlawm a office a hnathawk ho te ho nen kan pa hi in a hnathawk ani deuh tlangpui thina chuanin ni tin deuh thaw hi chaw ina hian ei rawng ka bawl thin bawk a masengin kan pa hianin ei duh zawng te hi nei via bread hi ei a ngaina em em awang hianin a changzo zoin ka chu ei rawng bawl kher ei lo hianin a duh zawng bread te hi ei a chuan kei hi chu in a ei rawng bawl hi ka duh ngei zel awang hianin ina chuan ka ei top zel ani Yes, I'm saying that he does. ka fanu pawh kan chuah hmain zanin kan len chuah hmain tiania pa te rualin chaw ei ve a kei chu ka seng khanin chaw ka ei ve lo a a san chu thian te ina mizo keimani mizo ho in hmuk khawm na chaw ei khawm tur ania chutah chu mi chu nghakin chaw ka ei duh lo a ka pum ka lo khek khal ani chu ka chawhmeh siam chu a tuian ti khawp mai ke pawh tem ve ka chak piau nan lo tem na chang ka hre lo a ma sengin hei an boss pa pawh hi azin kwal char char awang hianin bufai ka ei lo na hi a rei tawh lutuk a atia ei chak tawh lutuk ani anga ti nge mani chuanin kan pa te an chaw ei chhung hianin kan komchar lampang a chuanin run hmui ka nei a chu te chu tui ka pe a chu hei kan kawt lampang kan pangpar nei chhun vel te ho te hi tui te ka pe ni an lo thi lo nan khanin ni tin deuh thaw hi tui ka pe a chuanin le khi pipe kan hman awang khianin pipe hi a chang chuanin enge a lo lek ka ti dawn nge thina tlan vak vak hi ngai thina ka tlan vak vak mai a kal pawh thei tho nan tak takin kan tlan kual vel mai mai
chuanin kan pangpar a kwal zen zen a sawnin lungvar pek ni ka lei mi kha ma na ka lei mi kha ka mi kha ka da kwala pek ni chaw ani sia e am ka da a ma kha chuanin khati khian ka da lo khian chunga khian ka da fe ka a sen ka son kwala hianin tuna chuan ka da ta ni pe zawa he kan pa hianin a thil lei hi a ron thleng to ti hrelo ni hi ron thleng to a emi hi a nga hil em ania ngati nge mani sa a vel kwa rai intia ti chi nge mani do ni kan pa ka silanga chen kalak tirang I think so. Okay, I will have it. I will have it. We receive Tuna kan pa thil lei hi Facebook market tanga thau ne a lei chuanin Facebook market hi Amazon te tiang tin na compare hianin atlom zok thau thau ni chuanin lai mi kan ngei na le tuka ka se to ang khan kan nu pa hian kan en reng zel Facebook market hi You're really quite happy with it. Maybe we can put it when we come back. Okay. What time is it? Kan len chua hun to kan in leng pa po nar hong ang vel kan ni to daran za nge kan ti do che na ang mai zo mang reng khop mai mar chu hra thiam be zela ei kan pa nen hong kan chak tol to ka kan thil lei chu ki kan han honga an lian tha em a sei zong hi fish som pani le fish som panga kan ti dang dung le awang ki ma khi tiang khinya azau tha em ani ka asan chu kan sofa ki len a len le tu ka wang khianin tiang lian hi le nga ya ole vo inni tan chonin khati zong khalo ni le shi sengin chonin le hei Houston mizo in sui khom ho cho kan ei khom do na bo an tala sachek te le alu bai te ake bol te khateng kha kan an siam do na ni chu chu me ei tur chonin kan kal do na kan kal tlai do hre ta he mi khwal kan nei wang yanin chu tiang video te po chu na kina ka lo post le do na in lo en le do ni kan video lo thlir thin tu te zong zong in chunga kalom tak chita nang mani wangin viewer te subscriber te kan neya kalom tak chani tel pa nam na mon thawa vengin mar son kai hrai chaw ro se o must be so